Hianin Mizote hi min lo hmangaih em em mai a, Rev. E.L. Mendas-a, Mizotena Pu Mena kan tih te, Rev. J.M. Lloyd-a, Pu Lloyd-a kan tih te khanin Mizorama an awm chhung khanin mission rawngbawlna hna an thawh piah lamah khan an hawn hnuah Pu Mena khanin an rama haw hnu, Cardiff-a haw hnu khanin an in kha Zoram tih hming a phuah a ni. Chutiang bawkin Pu Lloyd-a pawh hianin fa pathum a nei a, chung a fa pathum te chu Zohmangaih, Zoliana, Zoenga tih hming te phuah a, chuta tang ringawt pawh chuanin an rawngbawlsak Mizo te kha min hmangaih em em a ni tih kha An thil ti tang han a lang chiang em em a ni. Vawinia thalai, Kristian thalai pawl, kum chanve intawhkhawm hmangtute pawh hianin Kristian thalai leh a rawngbawlna hi kan hmangaih tur a ni. Activities hrang hrangte a ti hlawhtlingtu nih kan tum zel tur a ni. Chutianga kan tih tlat chuanin Kristian thalai pawl leh a rawngbawlna hi nasa takin Pawn lam mite chuan bei mah se, beihna hrang hrang te chu tawk mah se, a tlu chhe dawn lo a ni tih lai te kha thu hma kan nei nih chu. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Genesis bung 12 chang khat leh chang hnih thu te hi. Tin, Lalpan Abrama hnenah chuan I khaw lam ata leh i lei chin hote zing ata leh i pa in ata chhuak la, ram kal entir tur che lamah chuan kal rawh. Tichuan chi ropui takah ka siam ang che a, mal pawh ka sawm ang che a, i hming ka ti ropui bawk ang, tin nang malsawmna ni ang che, ti a, a thu kan sawi te, a thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak theuh rawh se. Malsawmna dilin Pathian hei lo tawngtai ang. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu he khawvel hi kan khual zinna mai a ni tih min hriat nawn tir fo la, i hnena haw leh tur kan ni vangin he rama kan awm chhung, he leia kan awm chhung hianin khual zin tha, nun dan dik, Kraws kawng kan zawh theihna turin nangin min tanpui ang che. Ka Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Awle, vawiinni ah hianin kan thupui lamah kan lo lut dawn tawng a, kan thupui atana kan vuah chu Kraws kawng tih a ni. Then thumin kan then a, sawi chho deuh zung zung turah ngai lang a tha awm e. Pakhatna chuanin awmna hriat tih a ni. He khawvela kan cham chhung hianin Kan khualzinna ramah hianin khawiah nge kan awm tih hi kan inzawh fo a tul awm e. He khawvelah hianin a citizen kan ni lo a, foreigner ang kan ni. America tawng tak chuanin immigrants kan ni. Kan awmna tur kan ram dik tak chu van a nih vangin he khawvel hi chu Kan cham hlenna tur a ni lo. Chulai chu kan hriat reng a pawimawh awm e. Chuvangin he khawvela kan awm chhungin mi tam takin he khawvel ina a pek nawmna te, ropuina lem te, hausakna te, nawmchenna chi hrang hrang ah te an lo tlu thin. Chungte chu vawiinni ah hianin kan sawi chho dawn a ni. Kum 2026 July thla hianin mahni theuh lo inchhut tai lang enge ka dinhmun taksa lam thu ah mipa te a bik takin lo intehkhin tai lang mipa te hi kan ngaih a sam em em mai a tlang hrileng khawsik kan han tawh chang te pawh hianin a dam leh ve leh a dam ve leh mai ang han tih te kan ching na tak tak a nih loh chuan doctor hnen han pan mai te hi kan hreh thin chutiang a nih vang te chu niang Mizo zingah kum 35 te kan han pelh tawh hi chuan BP sang zunthlum fatty liver kan tih ang chi te stroke te heart attack te a tam em em mai ni. Chung lo te pawh chu over weight te pawh aniang chu kan san zawng leh kan rih zawng in mil lo te hi inkhawm banah sawn inbukna te lo awm ta se chuanin zahthlak khawp a tam kan awm ka ring kei ngei pawh ka ni. I kan taksa pawh hi chutiang chiah chuanin kan enkawl that loh chuanin a fit dawn lo a ni. Amaherawh chu tha taka kan enkawl a, ei tur dik tak kan ei a, zanah a hun dik taka kan mut a, zing thawh hun dik taka kan thawh chuanin kan taksa te a lo fit dawn a ni. Chutiang chiah chuanin kan thlarau nun pawh hi a ni a. Bible-ah Luka bung 15 ah chuanin tehkhin thu pathum kan hmu. Thil bo hrang hrang te pakhatna chuanin duli bo a ni. Thlarau lam tehkhin nan ka rawn hmang dawn a ni. Duli bo chuanin a bo tih a inhre lo. Enge a dinhmun a inhre lo, a awmna a inhre lo, a bo tih a inhre lo a, a bo lo tih pawh a inhre bawk hek lo a ni. Kristian thalai pawl member tam tak hi hetiang dinhmunah hianin kan lo ding ve thei reng a ni tih kha kan inhriat a pawimawh awm e. Kum tam tak, a kum tam tak han tilang tam tak te hi chu kan la naupang a, kum 15 atanga 40 kha KTP kum a ni a, kum engemaw zat chhung KTP-a Group hruaitute, Sub Committee hruaitute, Branch hruaitute, tin chungte bakah chuanin Sunday School zirtirtute pawh aniang, Kohhranin kum tin rawngbawltu list te pawh a chhuah thin a, chungah te pawh chuanin kan hming a chuan vang hianin kan lo thlamuang der derin kan lo awm tawh pawh a ni maithei. Taksa chungchang kan sawi ang bawk khanin enge ka thlarau dinhmun tih hi kan inzawh zeuh zeuh te pawh hi tangkai awm e. Chanchin tha Mathaia ziakah chuanin Lalpa, Lalpa mi tin zawng chu vanram an lut lo ang, ka Pa vana mi duhzawng titute erawh chu an lut ang a ti ni. Heta sawi zelnaah chuanin Lalpa, Lalpa i hmingin ramhuaite kan hnawt chhuakin, i hmingin thil mak te kan tiin, I hmingin ramhuai te kan hnawt chhuakin i hmingin thil mak te kan ti thin lo vem ni? An ti ang. Mahse Lal Isua chuan nangni thil tisualtute ka hre lo a che u, ka la ti ang a ti ni. Hetah hianin vawiina rawngbawltute pawh hi kan tel ve thei tlat. Lalpa, Lalpa i hmingin KTP-ah vawi tam tak rawng ka lo bawl tawhin tantu dinhmun te, thuhriltu dinhmun te, Group committee te pakawh lo ni tawh thin asin kan ti ang. Amaherawh chu Lal Isuan nakinah ka hre ngai lo cheu, min ti palh ang tih hi hlauhawm. Chuvang chuanin hetiang kan nihna chanvo kan chan te hi a tha lo ka tihna lam a ni lo. Amaherawh chu nihna chanvo kan chan avang ringawt hianin vanram kaina Kross kawng kan zawhna a ni hran lo thei a ni. Chuvang chuan kan inzawh nawn fo te pawh tul awm e. A pahnihna chuanin Berambo chanchin kan sawi leh ang. Vawinia hian kan member Thenkhat chu sualina sal beh mek, ruihhlo, zu leh drugs avanga harsatna tawk te, a then chu kan awih lo maithei, kawm tur neih loh avang, inkhawmpui tur neih loh avang, a bik takin hmeichhe lama tam ang hetiang hi, kawppui tur an neih loh avanga inkhawmna kalpui tur, thutpui tur, kawm tur an neih loh avanga KTP leh rawngbawlna tel ve thei ta lo te. Khatiang zawng zawng te tin chung bakah chuanin mipat hmeichhiatna an lo chet sual palh avanga kohhran thunun tawk in thlahrung em em chungte vanga Kristian thalai pawl leh rawngbawlna tel ngam tawh lo in thlahrung em em an awm. An rilru chuan han zawt ta ilang heng kan member hla te, kan member chak lo zawk te hi tel an chak em em a ni. Sualina a sal behna hetiang zawng zawng te pawh hi tal chhuah an duh. Amaherawh chu anmahni chakna leh anmahni theihna in an chhuak thei si lo a. Chung mite chu Beram bo ang hi ni. Beram bo chu eng nge? Beram bo chu a bo tih a hria. A huang atang, a thiante zing atang a bo tih chu hria. Amaherawh chu a pute inah let leh theihna turin kawng a hre tawh lo a. Kaihruaitu mamawh a ni. Chutiang chiah chuan kan member tuna kan sawi tak ang chi, sualina ruihhlo avang te, mipat hmeichhiatna avang te, ka sawi vek seng lo ang, chhan hrang hrang avanga heti laiah keini hlim taka kan awm laia rawn tel ve thei lo, sawm chhuah ngai te an awm thin ang. Chungte chu enge vawinia hianin Kristian Thalai Pawl Ramhlun North Pastor Bialah hianin member 2000 chuang kan awm a, Kum 2024 khanin Central atang Branch tin, bial tina ruihhlo ngai te survey an nei a, chutah chuanin Ramhlun North Pastor bialah hianin ruihhlo avanga buai hi member za pawn tling lo. Member 2000 chuangah chuanin ruihhlo a buai lo hi member 2000 chuang kan awm. Chungte chuanin kan mawhphurhna chu khang kan member harsa te Ruihhlo avanga harsatna tawk te, khang te kha a kaih chhuah a, biakin hruai thlen hi kan mawhphurhna a ni. Pathumna chu fapa tlan bo a ni. He fapa tlan bo ve thung erawh hi chuanin a hma mite ang lo khanin a bo tih a inhria. Tichuanin a tlu tih pawh a inhria. A kraws kawng zawh mek atang khan a tlu tawh tih pawh a inhria. Amaherawhchu a hma mite ang lo tak khan hei hi erawh hi chuanin thawhna chang a hria. Kawng dik zawh lehna chang a hre tlat mai ni. Chu chu vawinia hianin member tam zawk te hi kan nih ka ring. Tirhkoh Paula meuh pawh khanin nitin ka thi thin a ti. Tirhkoh Paula meuh Bible-ah pawh hming chuang tirhkoh te zinga kan ngaihsan ber mite pawh a ni maithei. Ani meuh pawh nitin a thi thin chuanin keini member te phei chu hetah ruihhloah te chuan kan tlu lo pawh a ni maithei. Amaherawh chu hetah in leader thleng hianin kan rilru chhungrilah Setana hianin min beih dan tawk kan chak lohna lai, kan panna lai hi lo hre khawp mai. Chuvang chuanin kan tlu thin. A thente chu Thian ho a chaw kan eikhawm chang te pawh a niang. Kum khat chauh chaw i rawn eikhawm alawm, i rawn kal khat si, bial zai pawlah te i awm a, branch ah, kohhran ah i inhmang si a, zan khat chauh chu han dawm ve teh an tih chang te pawh a awm ang. Han tluk sual chang te, han pe tek zeuh palh chang te pawh kan nei thin ang. Amaherawh chu he fapa tlan bo ang hianin Keini Kristian Thalain Pawl member, vawinia active member rawn inkhawm te hi chu kan lo tlu palh a nih pawn fapa tlan bo ang hianin kan tho a, kan let leh ngei ngei tur a ni. Bible ah hianin hetiang tuna kan sawi ang bawka tlu tawh tho leh chanchin pakhat han sawi duh ka nei a, chu chu nizanah khanin kan thuhriltu khanin a chanchin tlem a rawn sawi a, Josepha a uten Aigupta rama Midian ho sumdawng hnena an hralh a ni chanchin kha chu ka rawn sawi lo ang a, a u chanchin kha ka rawn sawi zawk dawn a ni. Josefa te unau kha 12 an ni a, a u a ute zingah khanin a u Juda a awm a ni, u tam tak a nei a. A u Juda khanin khatia Josefa'n i sik em em a, khuarkhurum an dah lai khanin ti hian a sawi a ni, Haw u, a chungah kut thlak lovin Ismael ho hnenah sawn i hralh zawk ang u, amah hi kan unau, kan tisa ngei a ni si a, a ti a. Tichuanin Juda remruatna ang chuanin Josefa chu Midian sumdawngte hnenah chuanin an hralh ta a ni. Heta tisualtu ber chu Juda a ni. Tichuan hun a lo kal zel a, a thawnthu kha chu kan hretlang vek tho bawk a, ka sawi thui lo ang. Tichuan Aigupta ramah leh Kanaan ramah te ṭam a lo tla a, Tichuanin, Jakoba fate, Josefa unaute chuanin buh an zuk lei thin a. An buh lei an zuk kal vawi hnihnaah chuanin a pain ui chung chungin an unau zinga naupang ber Benjamina an hruai ve a. Tichuan an hawn lampangah Josefa bodyguard te aniang, A vengtute, a sipaiten an rawn check a, tichuanin an nau Benjamina bu bu ipah chuanin Josefa no, a rangkachak no, a wine in no kha an hmu ta tlat mai ni. Tichuan an unau kha an mang ang em em mai a. Tichuanin an nau Benjamina kha a pa in ui chung chunga an hruai luih a ni a, a dinhmun tur chu an man ang a, sala an chhawr emaw, an tihlum emaw kha kha an nau dinhmun tur chu ni ta a ni. Tah tak chuanin Juda hetah a hma lama lo tlu tawh, lo ti sual tawh, a nau hralh rawt lo, a nau hralh lo rawt tu pa kha a rawn ching chhuak ta a ni. Heti hian a rawn sawi a ni. Ka pa lakah chuan Taite chungchangah hian a mawhphurtu ah ka insiam tawh si a, chuti chuan khawngaih takin i chhiahhlawh Taite hi ka pu i bawiah mi awm tir la, Taite hi ute hnenah chhuah tir ang che. Juda khanin a nau nun aiah khan a nun kha a rawn hlan ta a ni. Taite aiah ka pu i bawiah mi awm tir la, Taitea hi a ute hnenah chhuah tir ang che. Taitea tih chu a nau kha a ni. Juda kha a rawn huaisen khawp mai. A unaute khan tawng ngam tawh reng reng lo. Chutah tak chuanin Juda khanin a huaisen zia a rawn ti lang a, a nau a rawn chhan a nih chu. Genesis bu ah kan hmu heti lai thu hi. Hetah hianin Bible ah hianin Pathianin a Juda a rawn malsawm a, Juda huaisen zia tih kha kan hmu hran lo, amaherawh chu a hnu zelah a rawn lang ta a ni. Tichuanin Pathianin Juda chu malsawmna kawng pahnihin ka rawn sawi ang, kawng pahnihin malsawmna vawiinni ah hian a malsawmna hi a ropui lutuk a, ih kan lo chhiar kan fo thinin ka ring. Kan lei chuan a hria anga marawh chu kan lo chhiar kan thin ang. Numbers bung khatah khanin hetah kan kal kan ta deuh nih chu khami Jakoba fate, Josefa te unau pawh kha hetih hunah hi chuan an thi vek tawh a, an thlah te kha a ni. Aigupta ramah salah an tang a, Mosia in a rawn chhan chhuak a, Mosia in Pathian hmangin, Pathian in Mosia hmangin a rawn chhan chhuak a, tichuanin Sinai thlalera an awm laiin inchhiar hnam 12 te a chi chi in a hnam hnamin an inchhiar ta a. Chutah chuanin an han inchhiar an inchhiar takah chuanin Juda thlah te kha an lo tam ta ber mai ni. An vaiin sing sarih leh sang li chuang lai an lo ni ta a ni. Chu chu Pathianin Juda hetah a nau Benjamina a chhan avang te pawh kha a ni ang. Malsawmna a hriat loh lamah vawinia Synod lampang chuanin pianpun te nasa takin a kalpui a, thalaite zingah fa kan neih theih nan, kan innei kan tam theih nan nasa takin hma a la. Hetah tak hianin Pathianin Juda te chhungkua, Juda thlah te kha a rawn ti tam ta em em mai ni. Chu chu malsawmna pakhat. A malsawmna pahnih letna leh ah chuanin Chanchin Tha Mathai ziak bung khatah khanin inthlah chhawn dan chi hrang hrang kan han hmu leh a. Chutah chuanin an thlahtu bul kha Abrahama a ni. Abrahaman Isaka a hring a, Isakan Jakopa a hring a, Jakopan Juda a hring a, ti a ni. Juda, Jakopa khan hnam fa 12 a nei a, marawh chu an hnam, an chi, an chhiar zelnah chuanin Juda thlahte chiah hi an chhiar ta a ni. Tichuan Juda fate chu Juda thlahte a tuten han chhiar chho zel a, hetah Israel rama lal ropui ber Davida kha Juda thlah a ni. Tichuanin Israel ram a Lal fing ber leh lal hausa ber amah ang reng reng awm leh tawh lo. Lal Solomona pawh kha Juda thlah atanga rawn chhuak a ni. Tichuanin kan han chhui chhoh zel chuanin lal fel ber amah ang reng reng an awm leh tawh lo ang an ti. Lal Josia pawh kha Juda thla a lo chhuak tho a ni. Tichuanin hetah Babulon salah te an tang a. Tichuanin Juda thlah kha kan han chhui chhoh zel chuanin a tawpah chuanin Isua Krista a lo piang ta a ni. Hetia rin thu a kan han ngaihtuah mai chuanin Jakoba fa hnam 12 zingah khanin an naupan laiin Josefa khan a mumangah te khanin a ute buh phal khan a buh phal chibai te an lo buk a, vana arsi leh thla ten amah chibai an lo buk a. Chuvang chuanin han ngaihruat mai chuanin Isua Krista kha Josefa thlah ah a rawn piang tura ngaihna te pawh hi rilruah chuan a awm deuh a. Amaherawh chu tak takah chuanin kan chhui chuanin Juda thla atang a rawn piang a ni. Pathianin hetah a lo tihsual tawh, a thawh leh tak avangin Pathianin mal a sawm a, Juda thlaah ngei Isua Krista kha a lo piang a ni. Vawinia i a tam zawk hi chu nula tlangval te kan ni a, fa nei tawh te pawh kan awm, kan nu leh pa te, tu nei tawh te pawh kan awm ang. Kan tu leh fa te chu rawn thang lian se, lehkha thiam tak te rawn ni se, inkhelh thiam tak te emaw, khawtlang leh kohhran tana mi tangkai tak te rawn ni se tih kan duhin ka ring. Chutiang zawng zawng chu chungte aia malsawmna ropui zawk a thla Isua Krista lo pianna kha Juda hi a lo ni ta tlat mai ni. Pahnihna leh ah chuanin kan then hnihna chuanin Kraws kawng leh thalai te. Kraws kawng kan zawhna ah hianin Setana hianin kan Kraws kawng tur hi mam tak hian a lo dah hran bik lo a, kan hmaah hianin kan kalkawnga kan in bahna tur, kan inchhuihna tur thang chi hrang hrang hi lo kam ve a, nichina kan sawi tawh ang khanin ruihhlo te, mipat hmeichhiatna te, chi hrang hrang a ni mai, tam tak a lo dah a ni. Chungte chu hetiang hian han sawi dawn leh ta ilang. Kristian vanram kawng zawhah chuanin Kristiana leh Kristiana chuanin thian pahnih a nei a, Beiseia leh Rinawma te a ni. Kristiana te thian dun chuanin Kraws kawng an zawh a, boralna khua atang Zion tlang vanram an pan mek a ni. Chumi an pan mekna kawng hming chu chho a ni. An kawng chu a chep em em a, a chho bawk a, a zim bawk a, a hahthlak bawk a ni. Amaherawh chu chu kawng chho leh hrehawm taka an kal an kal lai chuanin kawng peng pali a lo awm a ni. Chung kawng peng pali te chu kan sawi ang. A kawng peng an thlen hmasak ber chu hlauhawm a ni. An kalna kha a hahthlak si a, chu hlauhawm kawng chu kawng nuam tak mai a ni a, ding lamah a lo peng a. Amaherawh chu an han thlir zel chuanin ram hnuaia lut a chu kawng peng chu nawm hmel deuh a lang kha a tawpah chuan ram hnuai a lo ni a, chu ram hnuaiah chuan kawng chu tawp a, chu kawng a kal apiang te chu tawpah chuanin an chhuak leh tawh ngai lo a ni. Tichuan kawng peng pahnihna a lo awm leh a, chu kawng peng hming chu boralna a ni. Boralna lam kawng a kal te chu a kawng chu nuam khawp mai, phaizawl zau tak mai kawng a ni a, an kalna kawng nen chuan a inthlau khawp mai. Chu kawnga kalte chu an han kal zel chuanin thim chhah mup a lo awm a, chu kawngah chuan an tlu a, a kal apiangte chu tumah an tho tawh ngai lo an ti ni. Tichuan a kawng peng pathumna hi Kristian thalai pawlte nen a inhmeh khawp mai. Kawng peng pathumna an va thleng leh a, chu kawng peng chu kawng peng nuam tih a ni. A nuam khawp mai. Chu kawngah chuanin Hlobet hmun a ni a, Davida pawn Hlobet hring dup hmunah te a tih kha. Khatiang ang bawk khanin he kawng peng hi nuam khawp mai, kal pawh nuam, an kawng kalna lai kha a chhe si a, a kawng a chep bawk si a, a nal bawk si a, a hahthlak si a. Chu Hlobet kawng, kawng peng nuam lamah chuanin kal chu chakawm khawp mai. Chumi penga kalte chu an kal an kang a, Hlo bet hmun nuam taka an kal a, amaherawh chu a tawpah chuanin hlauhawm tak a lo awm a ni. Chu hlauhawm tak chu milian beidawnga a ni. Milian beidawnga chuanin chumi lam kawnga rawn kal te chu a lo man bet a, a inchhungah a hruai lut a, kawl te bun tir a, an kutah len keah te. Tichuan an chhuah theih lohna turin a inchhungah a kalh khum a, a vaw thin a, tichuan an tal chhuah theih lohna turin an mitmu te a kher chhuak a, Tichuanin, i mahni intihlum tur tein a thlem thin a ni. Hemi ina entir chu ruihhlo, sum leh pai, mipat hmeichhiatna te a ni. Hemi lama kal chu a tir chuan a nuam a ni. Zu han in ve te, drugs han tih ve te, mipat hmeichhiatna lam kawnga kal te, sum leh pai lam kawnga kal te, Khawvel lam thiante nena han inkawm khawm te chu a hahdam. Amaherawh chu a tawpah chuanin Setana sal behna kawnga thlenna a lo ni ta a ni. Setana'n chutiang kawnga kal te, a sal beh tawh te chu mahni a tal chhuah mai mai thei a ni tawh lo. An mitmu te kher chhuak tawh kan tih avang khanin hruaitu tel lo chuanin chuti lai hmun atang chuan chhuah mai mai theih a ni lo a ni. Kawng peng palina Hei erawh hi chu Kohhran mipuite kan nu leh pa te tan pawn a pawimawh awm e. He kawng peng hi kawng peng pakhat tih a ni a. Chu kawng pengah chuanin chu kawng peng chu an kalna pangai kawng chho nen khan a inang khawp mai a, hriat pawlh awl tak pawh a ni. Chu kawng pengah chuan mi pakhat hang tak mai, hang tak kan tih khan racist rilru kha lo pu lo tai lang, hang tak mai I amaherawh chu puan var tak sin si kha a lo ding thin a ni. Chu pa chuanin kawng peng dik lo zawkah chuan a hruai thin a. Chuta kalte chu an kal an kal a, a tawpah lenah an va in awk thin a ni. Chu kawng pengina a entir chu, chu kawng penga aw a hmasain lo hruai bo thintu mihang tak puan var tak sin chu fak dertu a ni a, tirhko der a ni. Chu kawng pengin a entir chu zirtirna dik lo te, hretu der, zawlnei der kan tih te a ni. Vawiinni ah hianin chutiang chu tam tak an lo awm tawh tun hma chuanin pawl chhuak te an lo awm phah a, hetah Kristian thalai pawl leh Kohhran rawngbawlna kham khawp hmu zo lo mahnia mi inah te emaw khawi hmun hmunah te emaw a hranga lo interek lo interek te chuanin a tawpah chuanin fak dertua dinhmun, fak dertuan a hruaina dinhmun len chhungah an tang ta mai thin a ni. Vawinia hianin fak dertua ina a hruai bo a, hetah kan han sawi ang khanin tirhkoh derte laka kan fihlima kan talchhuah theih nana pawimawh ta chu Kohhran leh a rawngbawlna, Kristian thalai pawl leh a rawngbawlna ah hian tel ilang. Hemi chhungah hi chuanin tirhkoh der vawiin ni thleng hian kan awm ka la hre lo. Kristian thalai pawl leh a rawngbawlna ah hianin i tel zel ang u. Tichuanin khang kawng peng pali kan sawi te kha Kraws kawng kan zawhna kawngah hian a lo awm vek dawn a ni, tu pawh hianin. Amaherawh chu Chung kawng peng pali te chu a ding lamah te, kan vei lamah te lo awm a, zawh loh pawn a kal thei a ni. Amaherawh chu kan hma zawnah hianin kan kal tlang ngei ngei ngai erawh chu awm a ni. Kristiana leh Beiseia an kal zel naah chuan an thian duna an kal zel naah chuanin kawng peng awm miah lo, pumpelh theih miah loh hmun pakhat hi an va thleng a ni. Chu hmun hming chu Lawilo Bazar a ni. Chu hmunah chuanin thil engkim a awm a ni ta ina sualna chi tinreng a lo awm a, pasal te awm a, nupui te awm a. A bu ah phei chuan in a inziak chi kim khawp mai, amaherawh chu ka rawn sawi chhuak vek lo ang. Heti lai hmun hi tuna awm thar mai pawh a ni lo, hmana kan pi leh pu kan ringtu hmasa te pawna an lo pal tlang ve vek kha a ni. A awm tan tirhna hi hriat theih a ni lo a, hmanlai tanga lo awm tawh a ni, Isua hun lai tang tawh a niang. Chu kawngah chuanin chi hrang hrang thlemna mitdawi vaih te, Mi misual mek te khatiang chi hrang hrang a lo awm a, tunlai tawng tak chuan han dah dawn ta ilang a liberal ideology mahni duhdana nun te, ka duhdan alawm it's my life tih nun te chutah chuan a lo awm a, tin cafe culture kan tih ang chi te a awm a, LGBTQ kan tih ang te chu kawngah chuan a lo awm a, Tichuan, chu kawngah chuanin nau tih tlak te lo awm a. Chu kawng chu Kristian thalai pawl vawiina mite hian kan kal tlang ngei ngei a ngai ni. Social media te lo awm bawk a, chu kawngah chuan ti zel ang. Kawng dang erawh kha chu kan kal loh chuanin min effect lem lo ni. Kawng peng nuama kan pen loh chuanin drugs leh khatiang khan min tibuai dawn lo. Amaherawh chu he lawi lo khua erawh hi chu vawiinniah hianin mitin hian kan paltlang ngei ngei a ngai. Social media tel loin rawng hi bawl tak tak theih lo. Keini inchhung ngeiah pawh YouTube tel lo chuanin ka nu phei chu tlei lo. Chutiang tawp chu ni mai. In nih ve vek ka ring. Instagram te, Facebook te a tel lo chuanin kan tlei tak tak tawh lo. Amaherawh chu chutiang chu kan hman thiam a tul ta si a ni. He lawi lo dawrpui hi kan pal tlang tur a nih si chuanin a chhunga an thil zawrh zawng zawng te, a chhunga thil awm zawng zawng te hi kan pal tlang a ngai ni. LGBTQ han tih te hi mi pawi sawi te ka hlau thin a, kan nu phei chuanin sawi lo mai rawh min ti a, nei in ang inkawp te khatiang chi kha a ni. America ram leh Europe ram ram changkang zawkah te chuanin nei in ang inkawp te hi Kohhran ten an pawm a, an pastor atan te, an kohhran rawngbawltu upa atan ten an lo nem nghet thei tawh a. Chungte vang pawh chu niang, vawinia chuan kan synod nen pawn kan thawk ho thei tawh lo a ni. Khangte kha vanram kawng kan zawhnaah hianin Kristian thalai pawl ten kan fimkhurna tur leh kan inenletna fo tur te a ni ang. Heng zawng zawngah hianin LGBTQ kan han sawi te, social media hman chungchang kan han sawi te, kan sawi vek seng lo ang. Khang zawng zawng te kha kan Bible nen hian a inmilem, kan Bible in a support em, mipa leh mipa inkawp han tih ang chi te, hmeichhia leh hmeichhia an pui kawp ching kan tih te hi Leviticus ah te khan a inziak nasa. Vawiin hian chhiar vet sen a ni lo, mahniin in lamah kan lo chhiar mai ang. Vawiin ah hianin A LGBTQ lampang atang tan chuanin a hnial hneh rual in ni lo ang, an ni lo ang ti zawk ang. Amaherawh chu kan Bible in heng te hi tha ti reng em tih erawh hi chu Bible nen hianin mi thusawi te pawh hi kan tehkhin ve fo a, kan lo in ennawn ve fo te pawh hi tul awm e. Heti lampanga khawthlang lampangah America ram lampangah chuan nasa takin an thalai te hetiang lampang hawi zawng hianin an rilru, an liberal thinking, an liberal ngaihtuahna te a thiang zau em em mai a, a fatih tlak chungchangah te pawh ka taksa nia an nula ten ka taksa nia ka thu, ka pum chhunga naute awm a nia ka thu tih kha an thupui a nia. Inthlan hmasa ah khanin Joe Biden-a te lampang kha lo lal ta zeuh phei se chuanin vawiinniah hianin khang te kha danah hian a awm tawh ka ring. Mahse Pathianin rem a ti lo nia nge Donald Trump-a te awm an rawn lal a, vawiinni thlengin danah siam a la ni lo ni. Chungte chu America ram kan han sawi na chhan chu America ram te khu vawiinniah thalai te Mizo te hian kan ngaisang em em a, Korean ram te pawh ti ang, khawchhak ram te pawh kan copy nasa si a, vawiinnia an nun dan khu nakin lawka kan nun dan te pawh a nih theihna lai a awm avangin vawiinnia kan lo in enfiah atan kan sawi a ni. Charlie Kirk-a te pawh kha heti lampang hawi zawnga nasa taka beitu nia nikum September khanin Setanan hnawk a ti ania nge i kahhlum a lo ni ta a ni. A tirah khan thunawi ka nei lo bawk a, thunawi tlem kan nei anga he thu cross thu, cross kawng tih hi Pathianin April thla vel khanin a chhung thu hi min pe a, amaherawh chu a thupui hi ka nei thei reng reng lo mai a, ka tawngtai a, ka dil thin a. June thla khanin zan khat chu zan laiah dar thum velah ka thang halh hlawl mai a, ka mu thei reng reng lo a. Tichuanin ka rilruah hianin cross kawng, cross kawng tih ringawt mai hi a rawn lang a. Tichuan i. A hnu deuhah chuanin ka rilruah chuanin Kross kawng sawi chu ka hre em em mai a, ka sawi thiam dawn lo tih pawh ka inhria. A hnu deuhah ka nu kan hrilh a, ka nu chuanin hetiang te chu Pathian thuhriltu leh Speaker te, Pastor te leh Kohhran upa te sawi chi sin min tihsak a, Chutia sawi avang chuan tlemin kan zam leh deuh a, amaherawh chu vawinia hianin Pathian hian min pek niin ka hria, kim lo tak leh thiam lo tak chungin kan rawn din chhuahpui ve a ni. Kan Kohhran, Ramhlun North Kohhran, Sangkha Zakua 72-a kan indan tirh khanin a then chu Ramhlun South-ah te khatih hun lai khan kan lawi a, kei pawh ka la piang bik chuang lo a, Amaherawh chu piang tawh angin kan sawi nih chu. A then chu Ramhlun Vengthar Kohhran atang ten kan lawi chho a, tichuanin Ramhlun North Kohhran chu lo piang a. Khatih hun lai khanin kan sawi chhuah chak ve hrim hrim chu Ramhlun North Branch KTP a lo din tirin Branch KTP Finance Secretary hmasa ber kha ka pa a ni a. Vawiinniah hian 2010 khan min boral san tawh a. Vawiinniah hianin hei ka pa hnung te pawh ka zui ve niin ka hria. Vawiinniah heti lai hmunah kan ding thei hi ka ngai hluin ka lawm em em a. Ka tan chuanin Ramhlun North Kohhrana heti lai hmun kan ding leh thei hi ka lawm a. Heti lai hmuna kan rawn kal leh hunah te chuanin official a kan rawn kal leh hun ti mai ang. Engemaw inneihna te nih ngawt loh chuanin Lalpan min ko ta tih lampang hawi zawng te pawh khan kan rawn kal tawh mai thei a, tun hi Kristian thalai pawl ang chuanin ka rawn last na tur te pawh nih ka ring a, heti lai dinhmuna ka din hi chuvang chuanin ka ngaihlu leh zual a ni. Thunawi pakhat kan nei leh lawk anga hun te la awm deuh bawkin ka hria. Kumin kumtir February thla ah khanin Kristian thalai pawl General Conference hman a ni a, Saitual khuaah khianin. Chutah chuanin Mizoram khua hrang hranga Christian Thalai Pawl Branch member te, tin ram pawn, India ram state pawn ami te, tin foreign atang te pawhin he conference hmang tur hian a rawn kal khawm a. Chutah chuanin vannei thlak tak maiin Ramhlun North Pastor Bial ten Skit kan han chang ve hlauh mai a, skit chu kan nu leh pa ten an hriat theih thiam theih nan drama ti mai ang aw. Drama kan han chang a, drama ah chuanin branch pakhat chauhin a chang loin North te, Venglai te, East ten, East te atangin member te kan in pawt khawm a, tichuanin skit hmuhnawm tak te pawh kan chang niin ka hria. Skit ah chuanin Bible thawnthu hi kan chang a, Eliza te, Mosia chanchin te, Samsona chanchin te. Chutah chuanin hetah a part hrang hrang kha kan nei a, kei pawh ka chang ve a, mipui, mipui lemah khan ka chang ve a. Chutah chuanin a lam te kan awm a, a sipai, Rom sipai te kan awm a, Israel sipai te. I a hlimawm khawp mai. Heng rawngbawlna hrang hrang kan neih atang te hianin kan lo inkawm ngei a, kan lo innel phah a. Hei, khami tuma Rom sipai ho te kha Ramhlun veng lai atang ten, North atang ten, East atanga te a chang ho, a kum dangah la inkawm ngai reng reng lo te kha an ni a, la inhre ngai reng reng lo te kha vawiin ni thleng hian a inkawm ngei em em a ni. Vawiin tlaiah chaw eikhawm te an tum, chutiang vel chu an indinhmun. Kum tir ami daih tawh kha a nia. Chutiang khawp chuanin Kristian thalai pawl a tel chu thian thar siamna te a nia. Khatiang khanin a lo la inkawm ngaih zel se nakinah nupui pasa a nupui an neih hunah mipa vek an ni bawk a, khang hun te thleng pawh khan lo la inhre reng se a tha awm e. Kan then tawpna ber then thumna chuanin Tlemin hei hi chu a khal deuh ṭal dawn a, i kraws put chu a rit tur a ni. Kraws kawng kan zawhnah hianin kan kraws put hi a rit tur a ni. Tehkhin thu pahnih hmangin kan sawi ang. Pakhatna chuanin Sadhu Sundar Singh-a chanchin atangin he pa hi chu kan hre chiangin ka ring. 1989-ah Ludhiana-ah a lo piang a, an chhungkua hi Hindu chhungkua an ni. A naupan lai atangin a nu leh pa in Hindu sadhu, Hindu puithiam ni turin an zirtir a, chutiang zirtirna chu a dawng a. I kei pawh fa pathum ka nei ve a, ka fa mi lai hi mipa a ni a. A nu nen chuanin a naupan laiin a pi te nen pawh a niang, a pi leh pu te nen pawn a naupan lai atangin ani hi chu a lo puitlin hunah, a lo upat hunah A pastor emaw, Kohhran a rawngbawltu pawimawh tak ni tur hianin A bik takin pastor ti ang atan hian kan hual ve a ni. Amaherawhchu a kha kha chu nu leh pa tena kan hualna mai a ni a, amah khanin a nihna tur dik tak te chu ama'n a rawn put chhuah kha a ngai dawn a. Chutiang chiah chuanin he Sadhu Sundar Singh-a pawh hi a nu leh pa chhungte chuanin Hindu puithiam ni tur khanin a naupan lai tang serh hran a ni a, chutiang chuan buatsaih a ni. Chutiang a nih vang te pawh chu niang, a lo puitlin hnu khanin Kristian te kha a do nasa em em mai a, Lal Isua kha hmusit a, tichuanin nasa takin a thinlungin a bei a, chu mai chu duh tawk lo, Bible te a hal a, tichuanin Kristian te kha hmusit em em a. Amaherawh chu khatianga nasa taka Kristian a diriam a, Lal Isua hming a sawi chhiat khanin a thinlunga tui halna kha a reh reng reng lo, a rawn zual deuh deuh zawk a ni. Tichuanin i zan te mu thei lo a, a tawpah chuan a lo beidawng ta a. Pathian, a hriat loh Pathian hnenah khanin zan khat chu a tawngtai tawp mai ni. Pathian, zaninah ka hnenah rawn inpuang rawh. Ka hnenah i rawn inpuan loh chuan ka intihlum ang, tiin Pathian kha Pathian hnenah khanin i chhia kha cham tawp mai ni. Tichuan intihlum tak tak pawh kha tum a ni. An thenawmah khanin rel kawng a awm a, rel insuthlum tir kha tum a ni. Tichuanin chu mizan chuanin mak tak maiin Lal Isua Krista kha a hnenah a rawn inlar a, a tawi zawngin kan sawi ang, Kristiana a lo inpe ta a ni. Tichuanin Kristiana a lo inpek thu chu a chhungte, a pate, a unaute a hrilh a. Anni sakhua, an Hindu chhungkua, an culture-ah, an hnam danah khatianga Hindu Kristiana rawn inlet ta chu an chhungkua pawh kha an hausa aniang. A pa pawh kha khawkhat parawn te pawh aniang. Mualphona an ngai a, a chhungte khan na men lovin an thlem a. Hindu a rawn inlet leh turin theih tawpin amah an thlem a, an fuih a. A i rawn let leh chuan in pheikhawk thar ka lei ang che pawn tih pawh a ni maithei ti khanin nasa takin an bei a. Amaherawhchu Sadhu Sundar Singh-a kha Kristianah khan a nghet ve tlat mai ni. Tikhan an in an inah khan a awm ve reng tho a. Tichuanin an thlem thlu thei ta lo tih a chhungten an hriat chuanin a cross kawng a intan dawn ta chiah mai ni. A cross kawng a cross put kha enge nih kan en chho ang. Pakhatna chuanin a chhungte, a unaute, a ute, a pate ho khanin hrai hlum an tum a ni. Vawi tam tak, vawi khat mai a ni lo, a ei tura tur te an lo tel a, amaherawh chu Pathianin a chhan him zel a, a thi lo zel a ni. Tichuanin a chhungte chang a ni lo. An thenawm khawveng ten an inah rul tur nei te an lo kam a, a mutna te an lo dah a. Khatiang khanin amah tih hlum tum a, amah tih nat tum reng reng khan, mahse Pathian khanin a veng him tlat mai ni, Sundar Singh-a kha. Tichuan a tawpah chuan a chhungten tih ngaihna an hre lo a, a pa in a tui thlar ta, an in atanga hnawt chhuak ta a ni. Kristian a inpek atanga kum khat chhunga tawrhna chu chungte chu a ni. Hengte bakah hianin a ziakah chhiar sen vek a ni lo a, a ziak vek bawk lo a, a thiante pawn an kawm duh loh ka ring. Nachinah thian kawm thian kawm tur neih loh ringawt avanga inkhawm thei lo te pawh kan sawi kha. A thianten an kawm duh tawh lo anga, miten an hmu sit anga, an thenawm khawveng te pawn an hmu sit ang. Khang zawng zawng te kha a cross put a tawrhna pakhat te chu a ni. Vawinia hianin mahni theuh kha lo in en ve ta ilang. Lal Isua hnung i zui avanga tur an hrai tawh in awm em? Lal Isua hnung i zui avanga i khumah rul an lo dah tawh te an awm em? Kei chu mi lo ti ve ta se chuanin ka chapo ngawtin ka ring. Tichuanin le, Sadhu Sundar Singh-a chu a pan a hnawt chhuak a, chu mai chu la ni lo. Rawngbawlin an chhuak ta a, a rawngbawlna hmun hi Himalaya tlang thut hmun Nepal te, Bhutan te khiti lai vel khi a ni a. Chutah chuanin ram hrang hrangah Pathian thu hrilhin Lal Isua hmangaihna hrilhin a kal chhuak thin a. Chutiang a kalnaah chuan a thenkhatah chuan an lo lawm a, a thenkhatah chuanin vuak te tuar a, man te tuar a, a thenah phei chuan lunga den te tuar a, saiip a thun te tuar a, saiip chhunga thun te tuar a, ramhlun veng laiah sawnin kan thuhriltu pakhat saiip, saiip a Pathian Lal Isua Krista vanga thun tawh awm a, a hrehawm dawn hian ka ring, khang zawng zawng kha tuar a. Tui vawta hrem te a tuar bawk a, tin chung bakah chuanin khaw pakhat a va kalna phei chuanin a khawpui thiam te, an sakhaw hruaitu ten an haw em em a, thi turin a chung thu an rel a, a ke ruh te an tihhliah sak a, mithi an paihna thin tui chhunchhuah ruak tawhah an paih a, chu tui chhunchhuahah chuan a mawngah chuanin amah ang bawk a misual. thi tura an lo hrem tawh thin ruh ro te, mi thi mek, a thi mek, tawih mek, rim chhe tak te a lo awm a, chutiangah te chuan hrem, chutiangah te chuanin a cross putna te chung te chu ni. A lehkhabu ah hianin a inziak vek seng lo, thil tam tak heng te bakah pawh hian a tuar ang, Sadhu Sundar Singh-a cross put chu chutiang te chu ni. Heng te bakah hianin Mizoram a rawn kal ngei tawh Richard Wurmbrand-a te pawh kha sawi tur tam tak a awm ang, amaherawhchu ani chu kan sawi lo mai ang. Mosia pawh khanin Pharaoh-a fanua fapa vuah a, nuam taka awm a, nakin lawka Aigupta ram lal ber ni thei kha Pathian mite nena ti duh dah thlang ta zawk a nih kha. Khatiang khanin kan cross put hi vawinia chuanin a lo nasa lo pawh a ni maithei. Pakhat, entirna pakhat a tawp ber atana kan sawi duh chu hmannia YouTube ah video ka en a, chuta ka video en pakhatah chuanin cartoon a ni a, mi pahnih hi an awm a, pakhat chu pahnih an pahnih chuanin cross an pu a ni. Cross sei tak mai hi an pu a, tichuanin a rih hmel khawp mai. An thian dun chuanin chu cross chu an pu a, an kal zel a. Tichuanin chu pa chuan a cross put chu rit a ti deuh a, a tan a ni. Tichuanin thui tak an kal a, rit a ti a, a tan leh a. Thui tak an kal a, rit a ti a, tan leh a. A thianpa zawk erawh chuanin an cross put kha tan ve ta lo chuan a pu ta char char a. Tichuanin chu pa chuan a cross put chu rit a ti piangin a tan zel a, tan zel a, tan zel a. Nakinah chuanin a khuar khurum thuk tak mai hi an va thleng a. Chu hmunah chuanin a kalkaina tur lei reng reng a awm lo. Tichuan a thianpa chuanin a cross put lai chu chu khuar khurum chungah chuanin an phah a, a chungah chuan a kal kai ta a. A ni ve erawh chuanin a cross put lai chu an phah ve dawn a, a lo tan hnem tawh lutuk a, a cross put kha tawi tawh bik lutuk a. Chu khuar khurumah chuanin a cross put khanin a va a ral leh lampang kha a tlin ve ta lo a, chuti lai hmunah chuan kal ngaihna reng reng hre loin a thu ta reng mai a, ngui takin a thu ta reng mai ni. Chutiang chiah chuanin vawinia thalai rawn kal khawm te hianin cross kan pu theuh a, kan cross put hi a nuam kan tih chinah, kan hlimna chinah, kan phurna chinah kan tan mai chuanin nakinah Thihna hlim, thihna luikawr kan daikai dawn hunah min daikai zawh pui lo mai ang tih hlauhawm. Kan nuam tih chinah kan tan tlat chuan nilai zan inkhawm ka peih lo ka tan chuan Pathian hi chawhnu inkhawm ka peih lo a ka tan chuan chutiang zela kan tan chuanin thihna luikawr hi kan daikai zo dawn lo a ni. Kan cross put chuanin Nilai zan inkhawm te a dei ang a, chhung inkhawm te, Bible chhiar te, fianrial tawngtaina neih te, tin hnatlang te, faith promise te, tin member hla te tana tawngtai sak thin te, rinawm taka Lal Isua tana din nghet tlat te, taimakna te, insum theih huna insum theihna te, thuhnuai rawlhna te, inngaihtlawmna te leh a dang dang te kha kan cross putah hianin a tel vek tur a ni. Insum theihna te kan nei lo a, insum theihna kan tan a, khatianga kan tan zel a, kan peih loh chin kan tan zel chuanin kan cross put chuanin vanram Zion tlang min thlen thei dawn lo a lo ni. A tawp bera kan sawi duh chu. Hei hi ni. I cross put chu tha taka i lo pu a, rinawm taka i lo pu nih chuanin a tha lo pu zel rawh, thlah lovin cross kawng lo kalpui zel rawh. Pahnihna chuanin i cross put chu rit i ti a, i lo dah thla palh a, i lo tlu sawn, i lo tlu palh a nih chuanin tlu reng suh, tho la, i cross put kha i darah la chho la, cross kawng chu zawh leh rawh. A pathumna chuanin i cross put chu i lo ti thlu palh a, i tho thei tawh lo nih chuanin vawinia Kristian Thalai Pawl active member tam tak kan awm. Branch tinah Evangelism te, Evangelical Cell te kan awm. I harsatna te rawn thlen thin rawh, nangmah pui tur che hianin kan inring reng a ni. Chanchin tha Luka ziakah chuanin, Tu pawhin mi zui a duh chuan mahni hrehawm pawisa loin Nitin a kraws puin mi zui rawh se. Tu pawh a nun humhim duh apiangin a chan ang a, tu pawh keimah vanga a nun chan apiangin chu mi ngei chuan a humhim ang, Lal Isuan a ti. A thu kan sawi te Lalpan kan zatan mal min sawmsak theuh rawh se.